Hello tâm em tonight cho kan lang khat riau maya ta kan chan to wang khanin I win hi nilai ni 6 October 2021 ania nakal ma in ka thlai chin ho tlem te kha ron ti lan ve kha ka tu he ta hianin bar cha apo thi ka nei tlem lu tu ka a thei lawa chuma chani mi se thiam sam ru a ra ve hi ka cha nia oi a ra ve he ta hian ba khor chanin ha cha lo vera apo thi ka nei lo lu tu ka wang han mo mun khada han ka ching cheu kha thlai khana lo ngei lo lu tu ka na se he a ra ve na ti lim ve tu he ro chu ka pe chha khop ma ya ma se duangin na cha thei la he ta hian kat om le ba ka chanin tlama hianin theng ngalai chu a chave reu lu tu changkha nia ui asam dal ve reu lu tu ai ka pa cha atam lawa le lampanga ka chhanu mu box ya ti har lo meang tlemte tunai channel min thlir tu te kangai lu chuwa ranti lan lo rei lu tu khachwanin anwam cha lo mo thlir tu te khain sa box ya chuwang chuanin tlem thamte kha karon ti lang ve swai ni min lo thlir saka min lo like saka min subscribe sak le ve turin ka ngen le chuwa ka ti le chuwa chuanin lo in veng la lo fem khor la lo hrisel la covid la ka hian lo him ze lang che thank you so much love you all